Misang wal vul thang liana ziak tu muan te a khiang te bung thum na bung masalama khan sailo lalpa khan vula faranu ti mayang zo chumi kha afapa nu puyatan abia ani kha masela ani chumi le pasal tra kola kha anlo in mel du ti tuai to sia chu chuan buaina athen mayangem ti in ngai thazel te ang Sutianga sailo lalpaina afarnu afapatana adil sakta ka chuan vula chuan nula ania du athang tura kangai atua po pasala nei sela damchung nun hlim taka ahman don phot chuan ka uibe ruala nilova ma che mi hringte hian du zong hi kan nei hrang le zela tin ni tin thiam takina changa lal chuan sailo zinga karo pui ber hialin kalo in ringa chuwangin nuam satakin kasiam ngei bokang atia vula po chuan engpo ni sela kalo zai nge chuti taka sailo lalro puin mindil ta ka chuan ti in athova anchong thom lo thria zawunga chuan kola chu amel arala kola ero khodang hoin vai bela pakhulai lai mai zawunga chuan lalpa in lo langte thuta Nagtuk vatriana kholampan kan lo ril ruk lai sin atia lalpa chuan in tha point siang na sa hle mai nakin loka khuwa kan ladin dona ro pui takin kan lut lang zaniang chu enge kha ka thukam chua kha in ngai dan le ka fa pa ngurala nupui nei rual alo ni chove to bok nen atia zawunga chuan chu zong lallinia ithu thuani ti in alo chang let vata vul thang liana chuan afarnu chumi chumit mei zawin ani po chuan lam siamin anin zui luta in nan thlen chuan fa nailal nula lian tlungi chuan tap eng kilin ngoi rengin an ma ani chu halo mel kara chutia vula le afarnu chumi mela han mu chuan thil diklo omti hria in vula chuan chumi lal thuron ken khan kola adeng na hle ang in sumkar hau lovin zawunga tenen kan omlain aron puak chuak phong maya atia chumi chuan ka u khuanu hian limna min petel velowani don hi rin omlo santur em chuan nula buan chaklo kani hau lo tin dam chunga timna nena hun mana kurni tin ai chuan mi thi kholam pan po kanap zo kasin engtin nge kan ti ta kang kan laka lung ni don hau lo ne ukola hian engtin nge min ngayang le ke zong hreom ka ti e mai fen ngo lal kha lo bel kum khuwa zo kila thatur tin maya hupa fa nai lal fanu tlungi chuan alo kwa avat vula chuan chumi idu lo chung chu tu ma hian nor lui don lo che atia ka u hreom ka ti tak zet ukola mai eng po ka mungam don em ni atia vula chuan o chumi o poila po em lo kha eng ki ma felle vek mayang ichiale thariat na kha fim takin han mangte ti in leika sanga chuan athut pui ta a atu khwalo warin chumi jing tui chu tur chu kola chuan a zui ruwa khurpui a thlen thak chuan kola chuan chumi chu han ko zawa ani po chu aron hoi ngal vat kola chuan chumi sailo lal famova itan hi karem tingai don lo atia duat takina pomhla la mai ani point ukol ke point karin omwangin ka vuan tla tangche sailo lal fapai kangai na hlol lo min mangai tiro min lem der lo tiro antinon le a kola chuan chumi mi pafa kania lem der tur chen ilaka ka omdan hi iman thiam mai karing ti in chuti lai chuan nungi le thiangi lo langin an ding cho ya an hnunga sailo lal fa pa le akoi te an lo lang ngal bok ngura sailo lal fa pa chuan kola mai wahan larang em vele ti chuan eng kim kaman thiam ta ti in hnai taka anni pani ron dinga mu chuan alet san maka chumi chuan zuin nang zong sailo lalro pui niya itan nu pui tlak katling lo khongai takin min ngai thiamang che ukola hi ka mangaya von tlat po ka tumbok ungur kan chunga za ngai ra mangche atia
ngura chuan chhak lovina kalsan mak mai an tui chu an holam chu sailo lal thin rim chuan sekia chu tuitling chu lemin jingkar kar alu chu akai chhal maya ana che viau bok kola mela han mu chuan fathang ka ol chea aram huala ka siam bok che tiang hian mo min rul let don kola avahan mangai vele tuna chuan kanin en thanangai to ang ati piap piap maya kola chuan lalpa ipoi ka tok love chumi ka mangaya ani point min mangai bok ngura ain kalotlan masa chu zong chu ka soi thei om chunani atia sailo lal chuan ani tak mo vula ifarnu chunga hian thu pakhat ma inei ngam lo ti na ni hi ti khop hian ka ngai sak chea tuna katlang wal te kuthak po hi ke chuan ka en san nga le tuna la hian kholam kan panang atia tu main tong chua za yan relo in siamol molin tuk thuan po bar lovin an kholam chu an panta ani kola chuan zawunga lam chu panin lompa kanule pa khalo en kolro karon lam watang atia zawunga chuan ole ka kuta da ro vula so inhe mangai ni an lungai na bel cha tu nilola ti in atira zui tangal bok kola chuan vunga kan mual pho chheder mai ma se engkim hi athale veka tin vula sailo lal hi tu na chuan kalala ni to lova kadam chungin kalal ani to ngai lo bokang in kianga hian in pum ka du e aron tia chu thu chuan vula po ti har zokin ukol eng po ni sela kan hun tonina zir tamang silova kutan thak sa so eng tia ti chi nge ni yang atia kola chuan ani ni kan ni chhoto mayang chu tuna chuan sailo lalika tha thama kan en liama thiang big don lo englai po in ral dina ngai don tani vula chumi hi mi tena an mu dana dan zual ma hian lak ran vat ka du ani atia vul thang liana point dik ati viau mai nie in hian pum zovila nu palim taka inin siam don nia tuna chuan ral kai chin po kan pun bel le ta katha muang sote ti in kuthing mevin an hanin chibai ang lop lopa hun le ni liamin vul thang lian te ho chuan kho chung nei chun churin om takin an hung phui veka luka hnuaya aria buk in te pakhat sa in anin ria chok mai thi an film khurin englai poara lo lian thei reng ania wangin an kut te chuan an ral thuam a hlat ngai me ullovani kola point chumi chu nupuya nein anu le pa te an ruai to boka in te dinin chung ko tharan dina an mani to ka an hlim ve hle mai zan kha chu vul thang liana chuan chera chu akianga mong hun tirin chera I chung te ngai tu ana to via wang a idu chuan in kholama ilet le thei to ang atia ani point nie uvul ka let le hun ta dam takin lo omula engkim arukin kanin hril hrethin donia naktu wartriana ka chuakang lungi hi thatakin lo en kolla nang ang boka malani ti theinghil ngai suang che englai point in lama ka tang reng dona dam lo haula kanin tlo po fo donia atia vula point nie nang po lo dam thang che zanarei toa mutzai rel to mayang u ti in mutzai an rel ta ani atuk jing khualo war chuan au hovin ruayan kil tlang le maya achan po ro pui rel ngai wangani chuta vul thang liana churon ding chuakin englai po thanron le fa nai ho hi lo lian then nia wangin bu lu kan chuna mun tur dai lokania tuk thuan bar kham vele kan va in tlak deng lama kan liamanga tuma afala omlo turani shima tai te le khama hi ama sa lo tang se annin ni hlim tur bok te arem lai alo kho sela zabang anen nung kan lo dolang me che hovin tui ni leng tla turin phuranga chun cho fak tur fai sign phur tel bokang tin ruwa manna asiama chuan tuk thuan ten bar kham nuwa chuan manin hachan pual theu ti turin anin pe atto mai anti tur theu akhil ang te po ne so takati in avula chuan thom khadim thiam hle ang cheu khothim ma in lo le tin tum vek don nia ti in
an ti tur thewa chuan an liam sang mai chuti mek line sailo lal in chung boruak ve thung chu aritin na tang at maya lalpa chuan enga nge mo kalo pui kher chu kwala khati khop khan ka thang tloma mangchia ka manga tuna chuan karil ru le ngai tuana dangzar mai atia apasal thadar lian kwala chuan sailo lalro puile chakhnara thei mai kha enga nge ain ngai ni mai chuana kutlia thampo mi le sa nei lo hian ka in la liane an ti veya thanron le fa nai ho hian run ma se ke zong in ka kut ka kuang kwa nge yang le atia pasal thado le chuan isial pek te kha kai ho le takasin kanap ni alo ti ve bok sailo lal chuan ole thanron le fa nai ho hian an ron nek ngei dona kan puina dil ma sela kan tukhum kan lo chona engpo ni sela fian ngo lal eroina pui ve ngei dona kan film khurtla na ngai dona ni kutna sataka kan lo thak to man chu an choi tura ka ngai ani lo ve poin kan lua tho thowang atia pasal raza ranga poin ale chen thapui kan senga lui hlona tan chuana ui om lutuk tlat alo ti ve bok ni aliam le nuwa chuan vul thang liana te po an bu lu chu na tur chu an vat zo der maya uluk takin patling hlam nga dan ze la zawa mei kong an siala tuna chuan hal chi an mabak ta vula chuan ramchin bel turin a naw te chu ngo chung a hruai ni tina sanu te chuin an kuta hui tlang em bok ma se faisa thak turan phang tan tatlat maya voi khat mau muala han so lai chuan rima chuan uvul kan faisa thak tur hian ni khat bak min dain karing to lo engtin nge kan ti ta kang atia vul thang liana chuan ka lau thona thleng nge don ta fen ngolal tau donila kan kar la tham si fa nai lal hian min pe don haulova sailo lal la hian atukhum cha min chon nge don bok ne mi pa hi chu faisa telovin kan khosano no thei nge yanga engpo ni sela kholam panila kan rel tlang le don nia tin kholam chu an pan le ta a ti chuan khuwa an han thlenga vula chuan ukol faisa thak tur kan phang tan tatlat mai fen ngolal hi watra o tamai la athalong mo atia kola chuan ni adik khopang mi pa te hi chuan engtin tinemo kan tuar chuak thei mayanga kan mei chia te le kan nu le pa te hian ngeyang ti ka hlau berani engpo ni sela kan kholui lama vunga te point kong min lo dap sak thei nge yang khuwa war sela sailo lal riat lovin ka vakal ta nge atia vula ero chuan nilove sailo lal watra o ai chuan drama tluk hlumpo kan thang nge yang itan po athanat thlake keima nge in fen ngolal ka watra o nge ma se ni tal han ngak le hlekila tin ro chuan rel ta ani hemitlai atang hian vula le kola chuan bu fang khat po an ei talova chuan lam thiam takasiamin an taksa poina tuar deuh nge bok vula phei chu ril ruwa seng na sabok nen atla deuh kok thei hialan ani thumni awar triana thovin vula chu a in siama kong lakarin tur faisa thak tur taknial po an nei zo to lo tlungi chuan a khongai em maya a in sum zo lo chu atrap chuak ta hialani vula chuan tikhanom ma ta che kuanun kan dam kho chuan nan min pui don alo kan ron let le watang kong laka puar khopte zong ka mu emang lo dam la o tina ku avong maya tlungi chuan vula eng chenare nge kan tuar don le hetiang ringot zong adik lovang atia vula chuan hareng khasin inena po ka soito kha i khovel le kan khovelain ang lo ka ti mol kha engkim huamin ka kiangai oma idu thannain o min po a ani chuan tlungi ka da let le mai don chem niang atia ani ro chuan chutin thula su lal dang bel mai la tin ril ru ka lo ne tin ni min ngai dang phram te atia vula chuan ngai dam ngain engma ti suali nei love kakal photange ti in kal chuak turi nain buat saita ani khokar konga jansari ngot hun na man huwa chuan fen ngo ko chua chu a thleng ta a
tuna chuan faisa bar tur nei lovin ni som le zan som lai huna mangta ama po atla do ka tlangwal ngai nat om le mel thazet ni thin kha tuna chuan biang ki te nein a fi pram to maya chomu mal ai lo wang chu thu ran ni sela aril ruwa seng na sa in ngai tua tam tak aneya chu atak sa alang chuak bik lo thei si lovani lalkai train chu rabri in lal in chunga chuan lal chung kwa le pasal tha ho chuan ti tian lo vora vula mel an han mu chuan an lalpa ho chuan ka hawalo melin vula chuan lalpa in lo dam mo han ti in a mel doldang le cher takte chu lal in chunga om hovina an han mu chuan makan ti hle mai chu ta lal chuan vul thang lian iwa han dang lam ta ve lo ho ta che tin thutna lo ko muwa lal nula chong pui chuan vula nangma khaini siamo atia atra chuak lek zo kan ani point in haina tham khopin kalo dang lam ta ni mo ati chuak thei rama lal chuan kavalo lung fing lo emo chemte chhun cho han fak tir ta che ti in chong pui chuan a cho ei tur chu abuat sai ngal mol mai chota fen ngo pasal thano chonga chu tho kangin lalpa min lo ngai thiam te vulai mu a re om e mai lung te po ati chedon don a lo mole ti in a chua san ta daya midang ho po an ngoi kar mai lal nula chong pui chuan ei tura pe fel nuwa chuan vula le cho han baro le atia ani po chuan akil na ya bar mai han tuma akut tangina chuaban lai tak chuan mi le sa te phanga an om laya chutian bar tur bik chu ain thiam lo tak zet chuta mel lal nui na han mu chuan a mai hupina in sut fai maya lal chuan vula bar ta che koinge kalo bar puyang cheo tina kianga chuan mong a hunga lal nen chuan ngoi renga barin lal in chunga om ho chuan vula mela lung chiat na le tor na te chu an mu mai hau lo an khongai tlang tak zetani lal nu chuan kapasal tha lua pui tlangwal ko khom la mei thai tiam lovin in tina bu rai khat va khon to atia lua puya po chu chuak ngal vat vula po du to ka ai nuwa chuan khamin a har sotinain nge bok lalpa kalom tak zet i khongai na dil turin karon tra o top mai che ani atia lal chuan ka hailo ve in tram ti ka hailo vula tiang em hian mi ring mel mangi alo in thak danglam thei ngai ani mo ti in vula chu amel tlok mai ani he tianga vul thang liana khongai na dila fen ngo kholama athang mek la hian thlan ron pasal tharal zatlunga ai thang vunga tin fa nai pasal tha sang lira kip luai te chuan tlangwal somnga zet hovin avula te khuwa chu tlai ni tlak rualin an hual fel vek to a an ho tu pa ber thlan ron pasal tharal zatlunga chuan zanri an bar kham vele kan che chhuwa kanga tek kham phei kan don tira mei puyan chen huna an hnung puak lai takin kan thong dona tuma dim turani lo tin khuwa chu an ngak thim ta a ti chuan hun poron tlai zelin khochung an hung na thing le thing in kara chuan chengrang an hol lor fur mai tualaya chuan kolate point mei tu engin an hnung puaka ral zatlunga te chuan thlir thapin mi pa hovin me an hnung puak lai tak chuan khaile hanti tuarin silai chu an met puak ta a kola chu hlom nokin nuna nei to lo ti riat tak mai chuan abeka silai mulu na por hokara tang chuan thisen hi aron luang zaya tin khama po vir nokin anak nema silai mulu na chu hupin theile theilovin avulate tual lama chuan atol pheya chuta ral zatlunga naw te chuan kulkong khar chu chhuchhia in an ron luta tai te silai aron puak ve ngal zat fanai pasal tha rang lira chu vir nokin ani point mithi kholam apan zui vele ta ani tai te chu mun him lampanina dok chuak zok maya chuama kai trena natuar then tlok chu amu chiang hle ma sewa chanawa boy som turin engma ti thei anei to big lo hrimala nuna nei to lo ti riat takina sang thal huang bok chuta me che orol lo chuakin ka du lo ti athaphang o chuan tai te thin lunga khoi tak zet
vula te tual char lampana bok vak lei theilo vak ram khama chu mun le muna an ka chila ani chumi rai no le tlungi hlau thlabara in kwa choi chu pasal tha kip luai chuan an chip sama thamina kek tho lopa ral zatlungan ron zui ve ngal zatin fa nai lal nula kha chu ka chan puala ni kha aron tia kip luai point eng ma asoi ngam big lo khuan hununga rik chuan ruang te chu khama nam liamin chu zan chu me chetana zan lung thiat zan chang zota ani zan khuwa in nula te chu khum pui an kai puya zingwar trena dim na le tim na nei map lovinan nun na an lak sakta ani dam chunga ding le ngai to lo turin khuwa in om chun te chu an hal fai vek bok thanron le fa nai ten an kholaman pan nuwa chuan tai te chu lung chewan kai na tap chua ka amit meng vam deuh hammai le sen room chung chuan ole rul let narap thak tak nen kan lo kir do ne ti in ain se ruwa ei tura muang ang ein fen ngo kholama a uvul thang lian muturin a chuak vele ta ani tai te chukal zelin phubalak chau lo chu angai tu ana luwa tu a lo a chan po kong eng kima zirtir tu a uvul thang lian aladam tlat ma sela aril rukap tu berero zabang ani thanron le fa nai hoan lo lan khan zabanga mela muve tlat lova adam nge thi ti chu ama le ama ain zot na samai eng po ni sela atan chuan phubalak chau lo chu athin lunga eng ma in huna chang lovani ti chuan sailo khokong tum zo zar zarin thimin aron nang chinga phim khur takakal zelin mei chera siama ngo chung dur khupa chuan lo eng po lo thleng thei chu ma chona tum mia mayani mual pong a chuang chuaka chuta lampana mei eng tam fe lo lang chu mu in a mei cher eng chu timit thuain chan khan rem changa halo ngak top maya chuan eng chu lo nai zela an ma ni po mu chiang thei to ma chela chung ho chu a hriat ngai lo mi an lo ni tlat a mu du ber a u vula mel a mu tlat lo aman pel nuwa chuan kong tum zo zelin nakina chuan korte kamatangin mei eng a mule ta a mei eng mu chu pathum chau ni in aril ruwa buai tamap maile eng po ni sela atum ram chu a thlenangai tho si ani korte kamat hansa ti dai te chuan malaman ron pan vele meka anin phurbor dana tang chuan tai te chuan fen ngo ho an ni chu aring thowa ma sela mel riat ngai lo hlir an ni awanga la po lo mai ani ti chuan eng chu lo nai zelin a u vula mel chu amuta ading chuaka me chersin kong lai taka chuan ading ka kha maya a mela chuan poi sak nei mel mu tura lo chuta fen ngo pasal tha ma ruai tu no chonga chuan tunge ni an tivin thota tai te chuan chang lova adin ngai la ding rengin vulana aron mu ve ta ka chuan apur chula thlain rang takin naron pana tai te kianga thlen chuan tai te chu khurdar dara chuta ofia zet hian uvul khuwa kan nei talo i thanglan khan thlanron le fa nai hovin min ron ru nani tu ma dam chua kan lo ti na thing noka ami tui chu sur zunga vula po chuan thing in tai te a hantia adara chuan domina ngoi wanga chuta fia zet hian pialra kan kai maina tam thei ang ber kan suatang tiro kalma sa te kha izui photang ti in vula chuan tai te chu ain mel riat tira ti chuan kholam an pan ding zuita ani an chau tlang bok nen mun rem le zolaya mutmu tua hlomin vula le tai te an har meu chuan ni po alo sang to le fen ngo tlang wal te chuan tuk thuan lo pe fel der to vula le tai te chu tho chuak ngalin mai an phi ngal sok soka chuta vula chu fen ngo ho kianga chuan kalin ding meu hian tuna chuan kan pani chawin kan damta atop thlengin kan tangral rai dona khuwa polo thleng lo mai ula khuwa soi turla kan nei to heklo kan tlokhop tur fai sa min nu chia ula keni pani chu arem danang zelin kan khosa dun to tuna chuan maba ko taklen tur kan nei nga le pialra kan kai ma lo atam thei ang ber kan suat donani atia
no chonga chuan vula inin ben bel na tur mun thleng kan kalang a chan chu ral ma chon tur chuan e thain e ngaya in chak thatangai atia vul thang lian po chuan dikati hle kan ramchin ani to a khuwa kan din tharna po kan chak lok hi ani tlang zola khian puk thuru ka oma ta chuan kan pani hian hun tam zo kan manga tuk thuan bar photila tlang chip lam panin ke kan pen tlang mai ani yang chu atia ti chuan tuk thuan chu an bar zuita ani tuk thuan ten bar kham nuwa chuan muang changa kalin nisan lai takin tlang chip chuan thlenga faisa thak tur te chu mun khata chungin avula chuan ti chuaneng ma kan phang to lowang heile kan boruak tonina zir tamang si lova keni pani po hian malak dan tur kan lo relanga nangni po dam takin khuainin pal thlenganga engtik niai mo chuan kan ron let le ang atia fen ngo tlangwal te chuan puka an mut bu chu vom khomin no chonga chuan ole vula kalainat kher mai cheu ma selain tan kanin hong rengani ti min riat sakdon nia o keni lampoin kholam kan panding le mai ani ang chu intan thopik don e maya kan kal tange ti in anin thla liam ta ani an liam fel nuwa chuan ni po tla felin vul thang lian a chuan taite engma riat bel ka du to lo ti hian ni thum kanin buat sayanga anili na fa nai ho kan en thla mi pa to phochu tu ma kan zuwa don lovani kan tha te ruang reng reng mun biru an zon chuat helona tur muna kan da zelang drama kan omathiang don lova faisa hi changpui hmuna le delwi nara kan khosak dana zirzelin kan hnut chianga nakina kan ta nala tangkai donani tuna chuan ha dama e thai e ngai kan leido khuwa ma chon tur chuan keimani kanin ti chak masaka ngai ani atia tai te chuan zabang mel ka muve haulova adam nge thi ti po ka re heklo aron tia avula chuan kan la re chun zom zelang chu tirole meilo nun la mau kan sa tange kan pia loka son ko te tui thiang taka oma mau bur hian ka ron choi nga lang tin ma ni ti tur ve ve a chuan an bur ta ngal chata ti chuan hadam takin pu ka chuan zaran tum toi ta a jingkhwa lovar chuan taite a po har sotin nain ria tuna chuan bu changrum bar tur an nei ta boka muang changa tho chuak nan riana vel ngokar te chu a en ngun viau mai chuta a him to ka rian hnuwa chuan meinunin mau bura chowa chuma vula polo tho chuakin ngoi ngalin na thua nakina tai te chuan uvul engtia chet la ngei ril ru atia avula chuan ka soyang khan fa nai ho kan bi thama sap hotanga ne na lomin thanron ho po an la cham bang mai theibok kan film khur hle anga yang atia tai te chuan fanai pasal tha pakhat khachu ka silai mu tuarin pial ra loi chiang khop mai atia akhideu sak bok nili le zanli ngot chomu mal an eita ka chuan an ni pu an pa ngai le ta a changpui hmuna faisa mau bur an da chu bur ni thukru in delwi nara bur ni an da thabok delwi naran omla hian sangha vuwa in an sanghaman te chu an rep tlar dul maya vula chuan sahnu zonga chengrang me puana chiani lo wangin ti hian kan man ang kan ring mayanga vakhit zan riak te po kan vai to mayani yang chu taite in pe to rim rimem atia taite chuan ka in pe to e ma se uvul nga ret athalo mo fanai le thanron ho hian kan ram chung i ta wangin an ron pal chen kalo ringa sin enge ngai dan atia ani po chuan adik viau mai ni e kan lo nga kan phil mia mai ani yang chu tite mau zum suila kan silai mukhek nan po atangkai hle ang ti in nan sa ta an hum zo tok thanem fe an sa nuwa chuan tel khomin an da thata ani chuti lain fa nai la lin chunga ve thung chuan hlim takin zuan khona thanron lalpo ron tel ve in ani hi pasal tharal zatlung ale ai thang vungan an lai tata veng tu po nei tha in ti in ain luling hle chu mai ani lova fa nai kholaman pan hian an hnunglama apasal tha huai sen ai chu man tlangwal som tha alaron ho cheu bok
Fanai lalin chunga chuan zu inin an ti po aphok phoro hlom viau mai. Lal chuan. Heile lotling takin kan pasal traten khuan ron luta. Luseiram chang thazet so engtin nge kanin semta kangle atia than ron lal chuan. Hunaliam na po alo rei tamta. Mani nun na po sen huamin kan runa. Khang hun lai khan itlang vale pasal trate hanin rol ve hau lo maya. Tuna anin rol ve chia. Kadudan le kam chuak te chu iza le tura kangai ngot antia Fanai lal chuan. Unaw kaniya nang zong lal ro pui takini ti ka hailo. Cha iti angin ro rela kay chuan kapome tin doi o chu achua zui ta zul mai. Chu di tur chu ani. Kay nila min thapui kan seng na saboka. Delui le run kam lam sailo ho kutlak nu so kan luanga. Malam tlak deng so bulu chu nan kan chang thungang. Abak zong chu ita ni ro se atia. Fanai lal chuan. Athatok via wanilom ni tia apasal thate chu mel kualin luan lo putliar tliar mai. Thanron lal chuan. Alom ome. Sailo lalin kutalo thak sil to so lui hlon mai sela. Mase sailo lal so lal indu tok ve tak ani ve ne. Sengrang hum khatle darbu keini lamin sailo lal lung oinan kan tum thungang atia. Thanron lal le Fanai lal chuan an tlangwal panga ve thang chuakin. Fanai pasal tha kip luai le ral zat lunga chu sailo lal beturin tir an rel thuta a. An thurel thuka chuan an lunga sitlang boka. Zan khotai rek thleng zu khonin an chat thazui ta ani. An tum le ruah manang ngein thanron pasal tha te le Fanai pasal tha te poin sailo lal chung nunga khuwa chu an luta. Lal tualan thlen chuan lu handilin lal upa chuan lo huin in chung an handai lu chuan ha zuan lo zuka. Lal chuan. Engein du le in lo kalna la thamdon le mai. In thupai pon po apoi mo le ang chumo atia ral zatlunga chuan. Tlang takin soila. Kan lal le Fanai ho tenenin rem taka kan khosak tla nan. Thanron lal kip kharat chuan chengrang le darbui itan liao min kentirani. Luseiram chang kutin thak so Fanai lal le. Thanron lalin lui hlon turina du tsewa. Keni thanron le Fanai lam unaw ten kan lua donani. Chu in rem ti ram ka beise. Tuna la min hlawin an tlan chezo to boka. Khothar an kaina po kan la to bok. Tu ma dim la kan nei hek lo. Ti chuan sailo lal ro pui hian om zia chui riat hiam mai karing atia. Sailo lal chuan. Vulale ami te an mang meumo karing thailo ve atia ral zatlunga chuan. Khokhat pasal thave meu thukam chuak chorin tlak takania sin atiban chala. Sailo lal chuan. Thana satakin kan senga. In lalina aron paipon tir cheu hi chu kala theiri lawang. Kapasal tha tenen ro pui kan lo relanga kan lo lang vat zo kange. Nakin loka kami te dem ka lo lutukang atia ral zatlunga chuan. Nang berinay ti te chuan ni ro se. Ilo lan hun kan lo nga kange. Ro pui takin Fanai kuwa lomihlo ngeya. Ma se heyro lo riala kandu. Luseiram so Fanai ho le thanron ho hian kan ta nei ve ni ti hi atia. Sailo lal chung nunga chuan fing zetin. Nang ni chakpoi lal huai sen te zong in pal china zau hem le maya. Ngay tuana po thuk takan lo seng tlang tura ngay la change atia ral zatlunga chuan. Alom om na sa Hey, ria chu chak om le ma sela. Tiyan Luseira ma kanin kul mayanga lo damang cheu ti in an chuak ta a. An liam nuwa chuan sailo lal chuan tlangaw tirina pasal thate rang takalal in lampan turin na tir liama. Reilo te aron pungkho min lalpa chuan thilom dan chiang takasoin pasal thadar lian kuala chuan. May maya ha ta kan lo boen sa olsam takamin chui karem tihlek lo mai. An ngam le kutron thak ro se. Ti sentam takaluang ngeyang atia do le point. Lompa soya kathope atia zafra nga point. Kay point kathope. Ani koni tang ruali kan lau therte love atia. Zavunga chuan. Kay chu vulthang lian hi adam kalaring tlat. Kan buay na hi athua ni ngeyang.
thlan ron le fa nai ho hian hual che ma sela vula zong adang lam ema athi reng coloring lo atia lalpa chung nunga point ke point ka ring chi alo eng po ni sela kan du dana rual tlanga ni thum liam sela fa nai ram wal chin in dai lu don nia ti in ro chu an rel ta ani khatia thlan ron le fa nai ho sai lo khuwa tanga an kir le hnuwa khan thlan ron le fa nai ho chuan lu sei ram wal chung an non dai lu ta heta tak hian ani avula le tai ten an zui ru tak ni delui thlen maria buk sualin lui kama mei pui an chepa lungpui rin chana zan tum toyan tum mani vula chuan tai te zan re nga kila an ral thuam te hukan khom sak don nia atia tai te chuan ituk zal ta khu ani alu kalak chak ni atia vula chuan niri love reom tam tak tor tir kadu kan zu ari ang ro le zan ri an buat sai me khu keni po chokopuar kan bara tulang tinan kal sana zan ria an buat saya vula chuan silai fungli ngot an huma avaya kan lak thailo point pathum talla kan tum donia tin kan om na hi muang lo hle maya tlang zola puk po nakin loka akiang vel an la ron dai dar ngei don kong dang lu khan kan tapangai ni nang fa nai ram chin bela engtia malak chi nge ni ai hriat atia tai te chuan lu khan mun lia thlik wakai tangina ol sam berang ma se konga cheng chedewa kan nuero thup a ol samang atia vul thang liana po chu alo bungat ngat mai chuan zan ria te bar khamin an silai chu a cheng kaw sa dia mada in mei po chem ngam lovin an ngarmen karamaya nakina chuan ral ho omna lam chu panin an du tok china an chevel chuan thira kongkal chawan ni boka mei po amit lam to ani vula chuan anom dan le chengrang an tun na lai hukan bel hle turani chaklama tangin kalla kein malam kapan pheyang ma se mei khumit phot ro se atia ti chuan mi en thlak te po chuan mutzai relin mei po an ti rem nuwa chuan thom an han ngai thlawang wanga le hrikram le perpong chiri thom ba khriat tura talo muang changa pan hnaya kal rangin tai te chuan a hnai to hle maya thaeng hnuaya an hlim thlalang te po chiang takin na mu thei to fim khur takapan naina kol chem chu a phoi chuak zal zala lungpui kianga thu thlan ron pasal thasilai chu abanda da alak sakta vula point silai pani chula in fa nai pasal tha cheng rangi ro chu ruala ni lova azak hnuaya da tlat ti chuan hlothlingin ti takin ria buk lam an pan le ta ani vula chuan an buai te ang chu tai te silai mu lo thun khatla kan kar hlam ni dan zela kan tuanga thlan ron pasal thau kan hliamanga fa nai pasal tha thung khu chu ka po chhon lovin silai mu kan don tira chuti takin tlangwal ho khu chu an huai sen don lova an sahim na ba kan ngai tu adon lo an pasal tha te ber kan da that chuan kan hlotling hle ang atia ti chuan ching second var trian an thova silai kaw sa dia min tan hun kho turin mel ma te omna lam chu an pan le ta a fim khur taka kal zelin tan hunan siama chuta thinrim au thom alo chuak ta avula chuan in ringem tai te thlan ron pasal tha so ka hliamanga nangin fa nai pasal tha so ka pangche atia tai te chu alo bungat ngat mai an tum chutin ko pain an hlat lo kher bok chuta an silai chu puak rual thotin mi hring na tua tre thot ri in azuya pasal tha kip luai bekdama tak silai mu chuan dengin atlu thlora thlan ron pasal tha ral zatlunga po an hute chung chia vula silai mu chuan vadengin a hlom nok mai tai te chu rang taka chengranga hun na lampanin aka puak le thora tlangwal pakhat chu hlom nok lawatlan chia pakhat chu virle nokin leya chuna bok khup thlor mai tlangwala dam te chu thing thi in anin pezui ta ani chutianga an pasal tha te an hliama an ka hlum hnuwa chuan vula te pahnih chuan silai mu thun khat lein an pan hnai ta a ral zatlunga chuan an chetin reng lo lo bor mai
chu ta tlangwalin pe te chu dim na nei hau lovin an luan lak sak ngau maya tuma an zua lo tuna chuan ral zatlunga chau adam ta tai te chuan min ron run lai khan chan thai changa tuna chuan kan tuma fu ve ta kan u nau te nun na tiam lovin lak saka uvul fa nai lal nula zan khua a nom chen pui tu eng tin nge ka ti don ati cheu maya chu vele vula chuan pan naina puan ven apo thak saka amal puya chuan a silaya kap le in na sa takina tre ruai mai thlan fi min bual hu vekin ana tilutuk chu ameng a ruai to bok akut le ke phuar sakin tai te chuan an omna chhak loka vailen hlo tanga sai mar thur omna chu thliakin ara zatlunga hliama anwa tir zet zong an bom thadu boka ara chul mai vula chuan ale chen ke ron pen ta tikhan na tuarin iral riaya pial rala min lo nga kang che tia akol chema beng ding lam an hle sak le chia chu awahan tre na sarwa tak thisena hlo hnem ema wangin dang war puap to tin tai te chuan fa nai pasal tha kip luai lu chu ak tha in an kot chua katar nge yang ati thum chak mai ti chuan chulai huna tang chuan chuakin fa nai ram chung an thlen chuan phim khur takin kong tum an zo a him hula fa nai khodai pal thlengin vula chuan nai lutuk chi ani lova ta hian tar tamai che atia tai te po chuan bu ngat pain thing tuai chu le avit phunin kip luai lu chu atar ta vu mai ti chuan fa nai ram wal ngo chu an pan ding ta ani a him chinan thlen nuwa chuan zanria buat sain an peifel nuwa an bar nuwa chuan tui taka musiai siain atu ka ma taka an thova vula chuan tai te hetiringot chuan kan thlin reilova boruak theng thopo kan hi pangai ani hodang lal huai sen tak bel tur zongila kan mu hlau chuan ngai ngam takin chet po kan tho thar le thei nge ya engai ngai dan le atia tai te chuan nie ma se silai ho hi engtin nge kan tiang atia pani ve hi chomila kan damwal chunga dang hi chu tlang zol pu kianga kan phum thamai donia ti hian kan le anga tlang zol atangin khothlang lam kan pan donia kan chipui te kianga chun le zan man po achak om toy ti in thu chu an ti tluta ani pukan pal thlen chuan faisa puar langa akin sangarep le sarepan ak boka puan kop pakhat ve akin anin peile taat mai vula chuan tai te tuna chuan tlangwal dik tak ini veta tin khothlang lam chu an panta a an borang reng sia muang changin man mo hau lovin an kalta ani run luizo in khothlang laman pan zela ni sari ngot an kal nuwa chuan khamin chhor do in alai tatkara mun zo leili nuam zeta hian in alo ding ve thata ngun taka thlekin avula chuan mar ho hi lusei nen hian kan danglam tam lova mar khuwa poni mai thei tai te khualian lo hle nain khorem le nuam takani tuna kanom na tlang la hi borua ka thasia enma te furpui po ma chon sela thlipui lakan him phiana tlang le tlang kara khodin nani tlat tiro panro ila kan mit atlun zan lo le khodang kan chuan le mai niang chu ti in khuan mu chuan pana lo sul ho hunom vela chuan ko chua chuang ka in ko chua an thunna chu mau changa siam ni in an do sei pu ta lungdo lian thazet hi om bok sulung puipun kianga chuan kum tluang pa le bing bipar avula sontlung pong ang deuh hian le chu avum bel tlan bok alulama lungphek pa pom ti a hi an tung boka makpo an ti hle ti chuan khochung lam chu panin ngun takin inding tele ami cheng te chu an mela tukhuma samzial vekin an lusei puite an ni ti an hailo an hlim ril ru hle alo hua piang te chuan makti tak alo enin chuta silai pani ve anan hum le zel te chuan khomi tengai ati thate chiam lo ni turani lalin zola nula koi chong te pen lo mudu viau maya an thil ti lai chol me balo thirin chung zinga chuan nula hleitling zet lor zu abik le mel tha faran mai hi a oma tai te a phei chuan awahan mel tha chung chuang ve o ati chuak phong hialani lalin chung dailu dilin tlangau pa chuan alo huya
ti chuan in chhungah chuan lutin an handai lu chuan lal le pasal tharual te chuan zuan lo khon meka mikhual pahnih te chu ngun thluk takin lo mel kiau mai lal chuan in puan vina tang ngot poin ni rei tak ron kalin niang mo tu kho tui tlan nge mo in ni le ti na lo bia vula chuan lal pa lal kan nei lo kan dai china piang mai kan zal na leilung ani mai ama chuan kan nei thina in chak arun lui chaka lusei om chun kan ni thi kan tet lai kan lal chu lusei lal to pui thanga ni atia lal le midang ho chu an phok ru mai lal chuan in chan chin ha kan lo kheve thlan ron lal nun rong deu laka fam khuwa tam takin an loya in try dar ta khania to pui thanga zonga huai sen luata ami te chanin anun na hial po achan ta khania engtia khosak zel nge in tumle atia vula chuan mani chi pui te kia in ben bel hi kan thang ta ani atia lalle pasal tha te chuan chik takalo melin apian tro dik zai le mit meng fia kak chuan mu mai lo chutakara silai pani an la hum ve zui vula kianga tlangwal tuai tir taksa pian nal zet le fi bram mai tlang kwal rai hang lampang po lek lek mit meng fia kak po chuan mu mai mia lo bok chuta lal chuan chak chuak lal thang kunga kania ka khuwa le tuya in lenge ma sela in du athu ni sela ara le sapui lak ero kan la hime atia vula chuan kan lom hle mai ti in khoi nge hiro puina khuai ile ka sanga tang hian kan thlir te tai te min lo zui te tin ngai ngam takin asilai chulal kianga hungin khuwa chu a chuan ta a chutian thlir wang lai chuan nula koi chong zinga tang chuan okhur hlak hian khalai tlangwal kha lusei ni tiro aron tia chu nula lam chuan hoi rual thot vulapo chuan a hriat hnu anga ti hle alu hanbu khum zawin chu nula bianga tang chuan mitui aron luang chuaka athian te chuan makti taka enin nula chuan a khup chu khur dar hian a handoma chuta lal nula mel tha zet chuan chamre enge thil omzia tina bana awavon saka chuta chu nula chuan vula nangma vul thang liana khaini em atia vula chuan kani nge tialo changin nula chuan buang liana fanu cham reikha keima cham reikha vula o kati pal vulfip aron tia anno panlai anin ko fiamna vulfip ti kha khe chuang ni nge turani karei le chami tia vula point pan naina kwa vong maya abiang adom sakin ilovanula to ve kanau le ihlimem atia o kadamin kalime tuna chuan chung kwa kanei to vula khuwa nui kan chunga wahan thaem atia vula chuan tai te kha tina ko ka cham rei chuan harun kan to kha nala no pang dewang engtin ngen khosak zel le atia dam kho chu anan malam kan pan ka kianga tai te khi ding bok ti in an thoma lal le akoi te han lo chuaka anin melton zak mai chamina pa mela han mu chuan kapa ka soi fo thin kan kho pasal tha zaka pa fapa thia kan ngai vek to kha hei ani hi vul thang liana kha ni hi atia pasal tha wai thalam to chong ranga po alu alo bungat ngat mai chuta vula chuan chami thanron khuwa le fa nai khuai ka haldar vek don heda tang hian tai te nen fun pui kan erang tuna chuan hlim taka tual kan lo chaina chu khodang lal ta anita ma sela kala let le vekang atia cham rei chuan len nge yang che tiru I hoang u lal thian min lo ngai thiam te kan boruak ton hi alom om e mai kamit tui hi limna mitwe ni zok ma e in lam kan zupan photange tin ke pen pui ta a chuti lain lal chuan chami pa kan boruak ton in mung chu enge mo hian athak dang lam don tlat en rengin pasal tha huai sen thla dik takani engtiang chia huai sen nge ani angle atia chongranga chuan alei do le sapel ni chak omlo viawa lalpa ilal in kianga hian indin sakro iti swaltam haulowang le lusei huai sen dik tak zaka pathi sen nani kha atia lal chuan
adu athule tin pasal tha beng wai point chengrang pani ve ngot anon hum luta akiang rol tharpo khamin amaya nilo topang thanron ho chu an chhai buai ne hle angle aron ti ve chuar bok inan thlen thak nuwa chuan chamrei chuan chanchin lungchiat thak tak chu asoya vula chuan inlalin remati chuan hetatang hian phun pui kan eranga tindam ta kanin hui kan lom na hian van tong hial ro se kan tual chaina kan le nge yang atia chuti lai chuan chami pa po lo thlengin chami a chhar dan te chu a hrila ti chuan hlim takin zanri an bar tlang ta ani zana lo ni chuan lal ina pasal tha te kim thapin vulale tai te apo mongan hunga lal chuan thanron pasal tha te ki an kol sen na samaya chutan u naw fa nai ho pasal tha te la bang lo engtia mala ngei tumle atia vula chuan hatia run kan to nuwa khan fen ngolal ka bel ta a ko ranga ka kal kuala kan mi le sa te ka zong ru renga ka zon chungin buaina na sa tak ka tok bok khang hun lai khan thlasik voi som pali chau kalama chon nge isoi thanron pasal tha ral zatlunga do khara le ran tlinga chuan pial ralan kai to an u naw fa nai pasal tha rang dir le kip luai po tai te ma hian an tu to bok kan ma ba kero ala ko dun hle a kan khuai kan la le nge turani atia vula le tai te chu an mel ton zak mai thanron pasal tha huai sen le fa nai pasal tha huai sen e tuk zal tu te pani chu an da sang hle ti an mel alang chuak thei hialani chuti mek line huai sen nai na khin chuak poisak nei lo nai na man nat lo om zia po khelo hi sen ngam zet thanron pasal tha ai thang vunga chuan ruang rim chetan to tak atak sa peng tena hliam pui tuaral zatlunga ruang chu a thlek tlok tloka akianga ding thanron tlangwal chu akhur chedeu der mai an pasal tha huai sen zet ai thang vunga chu an mel le ral thi chuta ai thang vunga chuan akianga tlangwal nar hu patol chu thip zeta melin angal reka ton be chemte hriam tak chu hoi tle zokin chu pa hroka tak chuan a thian bur chota chu pa chu thohok hokin a hrok chu adoma leya chuan thing thi in a chemte a thisen kai chu pa puan vena chuan tat fa in kan pasal thai arim chelove za aphu asin thuk taka kan phu mang ti in anaw paruk te chu khura cho tira nisan lain phum felin nu chu an chui ta ani vul thang lian te nu chu chui harati hle a ha to bok nen a thin la chu an em khopa an ni nu la chuan koi tin a hruai penga kham chhor do tlanga nu chu a top le mak thi ai thang vunga chuan an fing kher mai tuna chuan ngak tu zoka kan tana ngai don ta ani kan let le ang ti in anaw te chu a let pui le ta ani lusei khuwa chuan vula le tai te chu an larin mi soi hat an tling phatareng maya anin tharlian lutuk lova chuan fai sa thlak tur khomi puite chuan khon sakin nuam po an ti hle tuna chuan lusei ram walchin chu an bel to hle a atua vak man u sak lova an mani omin an ani per mai lalin kiang loka in beng belan ni boka tum khachu vula chu lal in chunga lutin lalpa po chuan moi takna lo chona lalpa in khopia lama soneng khuwa nge omle atia lal chuan mar howan oma kan kar hlavak lo ma selanon langkhat khop mai keini hi arun kam maya khosa kan ni boka paite nam peng kan nai ma zo edim lalmang china khuwa so kholian takania pasal thapo kuthlia tham loi an kol nge anon lang fo thi an lal fa pa mang kuala so pasal tha huai sen let sak takania aron lor fo mai le nga an huai sen in kol sen ema lau an ne heklo chuti rualin ka chungan tha ka chemi an lo hel fo bok an pia tlang let liama khuang jang ho anin beng bela ka khuwa tangani sari kallai ni nge atia vula chuan tedim ho chanchini kalo khe fo to poi ho angin rol ralin an che chuak fo thi lalpa tlangwal han be sei om deuh pahnih khat min ko hmu thei lo mo atia ani chuan
ani mo chemte khara te thian dun khu an lak tlak in an rin tlak hle in kalo ringa nang nau chei chei bol te an nia ti in lal nu la point rin tlak takani an huai sen an tlom ngai bok ma se ka pa an pachiat na khuan man na deuh hle kani atia vula chuan an in lama ka juk pan chilange ti in thler tir lam chu fang thla in veng mong lam a thleng thla a khara te in chu zo chop zelin putarina lo ko hmuah chuan kalin khara in nomem atia khara chu lo chuakin vula chu ka hau hian lo mela khara ithian pa uainen sanu min chui pui ulatin karon som chewani antia khara chuan ani poina chak hle a uvulai ni emo atia ani po chu alo bungat ngat mai pasal tha huai sen nung zui te chu kan lo chak ngota sin ko chu alama kan lo nga kang che atia ani point lama ho le in avula chuan nakin zela kan tar mi tangkai tu rol thar pani cher tur ka huala kan cher photange in lam na lo thok mayang che tin tai te chu arhila ani po chu alo bungat ngat mai tuk thuan te bar khamin vula chuan ko chu alam ma pandinga za uai te thian dun po chu an lo om ran to chuan calciumin si kong zo in an kal zela nakina chuan ngal bual mun thlengin sanu chu alo chiar dup mai sathar kham ko thula chuan phei zelin an kun dak daka sakhi huk dap thom thria in film khur taka ve in khara chuan sole alian thakher mai tina ko ka vula chuan a hantin rana asilai chu puakin chu sakhi pachal po chu hniak phoi ei lovin alet top ti chuan ram phui sa tin a ke nge cheta phuarin thing tuai nan sa ta an zon dun ta ani an chevel chu ngoi rengin vula chuan alo thlira ko chua chuan thu cholin an thlan sa te adai hnuwa kan tuala kan chan mai ni yang chu tin kho chung laman pana an thlen chuan tai te point lo chon vatin alo lom thiam kher mai ti chuan sa te han chan zo hnuwa chuan vul thang lian chuan khara te thian dun chu a cher vele ta a nun chan zirin ral beidan te man ro man dan te chu azir tira ani puan tui zong tak alo ni pok nen an thiam ma viau mai chutianga ni engemaw zat a rual hnuah chuan vul thang lian po an laka alung oi to hle a tlai khat kot chua an thun muan lai chuan vula chuan thlasik tum ni han liam sela tlangwal tia chiar the in ni to dona waisen takin malampan ula kan khuai ra le sapui laka in hum zo ngei turani tina fui sau sawa athu soi chu an lo ngai thloluk hle khara chuan uvul thanron khuwa chu engtika ngein panang kan local ve ange atia vula chuan engtin ngei hriat lo ti vatin runin to dan te ka kan hreveka phuba lakin du ngei don ti po kan chia min en hian rin tlak kan niem atia vula chuan in rin tlak tak zet nie hun te han liam sela thlasikan ma chhon dona kovote hian zia lam han pan sela ngai tuana thar nen kan in zai zel don nia katelo point nun chan uluk takin zero ula uzok te thu hnial ngai suang cheu kholian lutu kan nilo nen zolbu po kai to ma ula poilowang atia anui haka vula chuan enga ngin khik thoni lo ti in khara chuan min vorsil vekanga sin atia vula chuan kwalbuan te zong thapuyan tho tak tak ngai hleinem taka tedim hoi in mu fowang chumo atia zawaya chuan an lalfa pale thian ten lo lang fo tedim lalfa pa hian kan lalfa nu hi a mel duwa komponin kom fo bok kan lalfa nu po hian a horan lo kan lalpo hian palai mela muthua in karing atia vula chuan ani le in chunga thaem tin zawaya chuan an thakhop mai ma se tedim pasal tha pem pasal than ti mai arung lian hi thanron pasal tha u na wania tedim nula nupuya nei wangin tedim kholal abelta ani atia vula chuan hriat china chak hle mai ma sela anlal zoa khekin ti chuan kho chung lam an pan le ta ani chunzom le zel tur